Awle thlir ute in za fai chi bai vek ule zing chi bai vek ule hei thangkam enin kan kal dawn a hei leihlawn ka zawh chhuak chiah a aw mawi a JH in a rawn zawh leh a phone phone keng chungin a rawn tawng phei mial mial mai a saw a hlauh loh hmel kha mai lu chu hei ve duh ang reng khawp mai maw. Ahh a den a ni maw a den a rawn phun phei mial mial mai a eng tak sawi ang maw a pawimawh hle nih hmel a a thusawi aw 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 a rawn tawng phei rawn phun phei nuah nuah mai. Thangkam enin kan kal leh mek a tunah hian kan awk dawn em dawn lo em a sawi thei lo a en phawt loh chuan engmah a sawi lawk thei loh ka tih kha maw hma hun a sawi lawk thei lo a a hmuh theih loh bawk a ni ka thangkam pawh ka hmaah khuan khutah khuan a awm a ka hmu thei lo. A awk em ka sawi lawk thei lo bawk a ni. Eng pawh ni se ka channel te min la subscribe lo zawng zawng min subscribe a like comment min pek sak zel turin in khawngaihna ka rawn dil zel bawk chauh a tin Ka channel hi ka monetize thei tep tawh a public public watch hour hi sangthum za sarih leh tih vel ka nei tawh a sangli kai tep tawh a a monetize dan hi duangin ka thiam chiah lo mai thei a han zawh mai turin awm chuan lawmawm ngawt ang a hria a hre deuh zawh mai tur maw in awm chuan chuti chuan ti rawh chutiang chuan ti rawh tiin min hrilh thei tur ang chi in awm chuan a lawmawm ngawt ang tih kha ka rawn sawi a ni e umm en nghal ang aw eng pawh ni se kan thangkhatna ka kam nghal a awhaw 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 le. A hawl e a hawl e a lo awk e a lo awk e a va lian lo ve fanghmir an lo bawm deuh tawh a a lian lo hle mai a ih a lian lo hle mai tlem in ei hek dawn hi fanghmir ho in ih. A lian lo hle mai mahse a lawmawm e a awk hrim hrim a lawmawm e tah khuan a thang hnihna en leh nghal phawt ang awk teh awk rawh awk rawh awk rawh awk ve rawh awk ve rawh come on come on aaa per lo chawchai rawn ei kuit thak ho ve kan kal chho zel ang a hei tah hian pial tlep. Chho a awm a hetan kam ka nei em chhak velah khian han en chhin lawk ang a tun ka kam lo maw ni le kam lo aniang a hetah pawhin a kawng kua chu a awm a kam lo aniang thang a awm lo tlat mai tan pakhat ka kam a ai pawp tar chuang lo chawchah erawh an ei kuit zel buhfai leh balhla ka chah pawlh a a buhfai chawp pawn a kuit tilai tlai mi chu lo per thel ho hle mai a a thangah leiah a tla thla a awk lo a ni hu. Sala ka ti per har nge ka ti per hma pawh ka hre lo ve a ho khawp mai sut zel ang a per thelh leh tawh hi pawh a va mak ve. An nal chiah. Hei per thelh leh tawh ho hle mai a hei hi nia taka kam kha a nia te kam kha a nia a ho hle mai pahnih chu per thelh phawt mai a a thlangah khawn lo thi reng lo maw le sal a sut zel ang. Kan pakhat ka kam a awhaw awhaw le awhaw le awhaw le lo awk leh hlauh mai khu a an ti zia em aw hei a pa til tawlh lo a nu til tawlh nih hi a lawmawm hle mai a an lang i aw. Hei. Lawmawm ve a per thelh loh chal chuan tihian pali ka awn a tur ni mai a pakhat tereuh te ka awk tawh a thang hmasa berah khan hei pahnih ka awn a an lawmawm mai mai umm kan en chho zel ang khitah hian kam ka nei a kan han en chhin ang. Come on, awk rawh, awk rawh, awk rawh, awk rawh. Ah! Per lo. Per hauh lo mai. Khitah hian ka kam a lawn chhoh ngai a. A lawn chhoh na thui ang reng a awh lo veih chuan aw. An lawn chho nge aw. Aaa lo per chhel a nih hi a ho thin va ni awmzia le heta ka kam kha nia heti zawnga ka kam kha ni ta a ti hian hetah lo tla thla a la awk lo zui aaa sazu hi fing a niang sut nghal hmak ang. Come on. Kan kamna hi a hla eng a hla ang reng a thelei chepa tih vel an awm ka rin teh reng nen a awk duh thak lo mai a chu bakah chepa thelei tih vel awh. Vak hi a chi lo a, lo awk pawh ni mahse tih lan vak kha chi lo a, a chhan chu phal loh forest ho phal loh kha a ni tlat a, tih lan dawn pawn ka la awk lo hrim hrim bawk a, forest ho phal loh mai bakah hei inti nungcha humhalh tak tak hi kan tam si a maw a taka humhalh leh tak tak si lo. A sa ei tur awm a engtik lai pawn ei leh thei reng si ang chi hi kan tam lutuk a mi report chak tak tak hi kan tam kan lo tam lutuk hi hei chu tha lo ka ti maw sazu pangngai awh erawh chu that lohna a awm lo va a pawina a awm lo tih kha. Ka rawn sawi ve zawk a ni e, khitah khian pakhat ka kam a, han en ang e aw, tah khian nia eng tak ang maw e khitah zawk khianin ka hria, tah hian nia come on aw ka rawh pip a per lo per lo khu. Kan pakhat ka kam bawk a a per chuang lo ho e hei a hei pawh per chuang lo hawi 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 ka hah tawk a tikhan lo per chat chat tur cheu lawm. Kan kam hlat ngaihtuah chuan awh tur awm lo khawp mai kan kam dan a zir lo zawk nge pawh ka hre bik lo le hei hetah khian pakhat ka kam a awk rawh pip awk rawh pip awk rawh awk rawh i awh loh hian ka fel dawn che ah khawnge thang. Khawnge thang? Thang a awm lo. Khawnge thang? Vau ve. Khawnge tah hian hei thlunna pawh chat daih tin ka thlunga hei chat a bo daih mai a thang chawpin saten an la nge ni dawn ni. A awk anga saten an la a nih dawn hi. Khawnge put bo anga a pa ho ve aw kan zawng phawt ang tah sawn pakhat ka kam a lui sir te ah aw kem ah per lo per lo per lo per lo. Per lo an chho zel ang a khi tlai khian pakhat ka kam bawk a eng tak ang ang maw awk ve hlauh teh awk ve leh hlauh teh nimin khan tan kam ka tum a ka ti fai tawh a mahse ka kam leh lo va awk ve hlauh teh awk ve hlauh teh come on khi tah khian. Awk teh awk teh awk teh awk teh aaa tar chuang lo haa hei sazu chet tlatna chu awm mawle khu tan ka kam a ho khawp mai thang khat chiah ka nei tawh a en tur. Last na thang hi ka nei tlem tuk a nei nei tam deuh hlek chu chak awm thin mawle han kam tak tak chuan maw hei khi lai khian ka kam a awk hram se aw pakhat tal chu awk leh hram se a last na a ni bawk a aw a per ngei a thang pawh a inkhei khawp hmak. Mahse pawh aw hmel chuang si loh hi aaa a awk chuang lo hei per thel a awh thel a va buai thlak e aa hei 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 ka thang kam chu kei chu ka en zo. Khutah lah thang khat lah min lo tlan bo san daih mai a a thang chawp in a awm lo ui per thelh khang lang chu a sal a thang kam chu ka en zo a hei hi a awk tam ang a awk a awk zat chu zawt lo mai ang inphun ve palh ang. Tlai ka kam kha hei per thelh tlat mai umm khulai a a tlan bo pui na kha ka lo zuk zawk ang aw khutah ka thang pakhat a bo daih a thang chawp in. Khawlai ka thang bo kha ka sawng leh ngat dawn ni. Engtin nge bo theih ni ka thlung ve thlap a ka thlunna kha a lo ti chat a khatiang ti chat thei tur khawp sazu an awm dawn lo sate in a la tihna a ni mai a a awk anga sate in a la tihna a ni mai chu chu ka zawng tha leh ngat ang ka zawng a ka hmuh ngang lo leh. A bo a ni mai. Kan zawng ang. Khu taka kam khu ania. Thang chawpin a bo hmak mai a. Heta tlak pui bawk si lo a. A bul hnaiah lah awm bawk si lo a. Khawnge awm tak ang. Umm eng pawh ni se. Thlir tute thangkam kha zawng kha kan en theih chu nia. Ka sazu awh sa hi a thang nen ka ah pawlh nuaih mai a. Phawrh a har a, a hmingin pahnih chiah ka awk a, aw kan ti lang ve hrim hrim ang e aw. Hei zawng hi ka awh chu ni e. A khaia pahnih tlawng mai pakhat lah a lian em em lo hei ho khawp mai tah ka thang kam lah bo hmak mai a thang chawp in heta ka thlun hi nia hei ka thlun na pawh hei a chat vek mai a pawt chat vek mai a sazu a nih ka ring chiah lo deuh a. Sate nih ka ring a, khawi lamah nge kalpui ang, kan zawng chhin ang, hei zawng hi ka awk a ni e, umm ka zawng anga ka hmuh chuan a lo awk te nih ngai chuan a hran pahin ka rawn ti lang leh mai dawn nia, zawng phawt eng ang pawh ni se khati zawng kha ka thangkam en theih chu. Ni leh phawt mai teh se. Thirtute in zavaiin ka video te min lo en sak a, like comment pek sak a, min la subscribe lo zawng zawng te min subscribe vek turin in khawngaihna ka rawn dil zel bawk cheu a ni e. I uih deuh nge mawni tho tle in a bawm pawh ni se kan kam hlat a zirin kan awk tha lo tlat mai a. Mawiah erawh a awh that ka ring deuh a, hetah a awk awm chhun leh tur lah hei sate min lak sak daih bawk sia, a sate zawk hi kam mai ni ka duh sa thang kam te hi thiam ve la chuan kam miah miah mai ni ka duh mahse phal a ni si lo a, phal a ni lo khap khap hi kan ngalh tuk a mizo hi. Khap kan ngalh tuk vang ania Mizoram pawh hi a chang a changkan thei lo. Khap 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 an ti reng a, tin a khap tute pawh a ei duh ber ber te hi kan lo ni leh thin a, heng hi chu a fuh chiah lo deuh a ni, khap lo law law se maw. Savawm humhalh an tih te pawh hi a tul hi ka ti lo lutuk a maw, hei savawm a ding a a ni leh lo. Mihring zawk a ni. Chhan chu mihring tina thei, mihring nunna tihlum thei kha ni ve tlat a. Tunlai phei chu thihna tam sia. Savawm in a beih tawh te hi mi engzang hi a awm tawh ang aw. Heng te pawh hi sorkar forest department leh ramsa intihumhalh. Intikhawngaih ho hian an in enkawlna man hi tum thin se hi ka ti thin a. An sahum halin mi a tih nat chuan an mawhphurhna a ni tlat a ni maw ka ngaih pe dah chuan an sahum halh in mi an tih nat a nunna emaw lo la ta se a zangna rawmna pek hi chu an mawhphurhna a ni. An pe thei lo nih chuan an pe thei lo nih chuan hum halh lo mai rawh se. An humhalh dawn tak tak a nih chuan khawtin vengtin ram hnuaiah duty in dah se tumah sapelin vak chhuak an awm ngam dawn lo a, thangkam te pawh pawn vak chhuak an awm an awm ngam dawn lo a, chutiang chuan an humhalh thei ang a, chuti ni lo chuan office ah leh mahni inlum atanga ka humhalh e ka khawngaih e lo tih chiam khan engmah awmzia a awm lo. A ruka sapel sathangkam nulh nulh an tam lutuk zel awm e tam tak a ni chu chu ka sawi belh duah duh nei e umm khati zawng khan ni mai teh se hretute in za faiin chhun hman nuam vek ula ni hman nuam vek u hun hman nuam vek u.